Thawnthu hmasa lama kan sawi tak ang khan hei a story tawp tawh hnuah hian a chhan hriat miah lovin a story awm nawn in repeat kha a lo awm leh thin a. Chutiang chu tun hunah pawh hian a lo awm nawn leh nih chuan tih ngaihna ka hre vak bik lo a, engtin tin amaw in lo ti tawh mai dawn nia. Thla a la ral chiah lo nen in luah man erawh pe rih lo turin ka ti a, lawngtlai thawn tur ho pawh kan siam fel sa vek a, driver pakhat tirin a va dah dawn a ni. Segundo, ziaktu Becky Rafa Renthlei Bungkuana. Darkar thum hnuah, A, ka huphurh e, a tuamah ka nel si lo va, ei loh mai ka duh. Zirsanga te inpana kan tlan laiin Zomuanin a ti nang nang a. Ka thiante chu i thiante an ni a, i thiante pawh ka thianteah ka ngai hmiah ang. Bakah, chutiang a hreh viau tur a ni lo. Anni nupa hi ka tan an hlu viau a nia. Ka tih chuan engmah a sawi tawh lo nain a hmelah a hreh hle tih a lang reng. Zirsanga te in kan thlen rualin Duati ka hmu hmasa ber a. Apa! Apa FK a ten lo kal a nia! Tiin a pa ko al al a. A nu hmel ai chuan Arini hmel a chhun zawk. Arini kha nula ngo leh hmel tha vang a ni a. Duati hian a chhun zel a nih chuan a la hmel tha viau ang. Duati, khawnge Rafaela? An nula in eirawng a lo la bawl a. Mafeli pawh ka hmuh si lo. A nu nen an inbual tia min chhan chuan Zomuani lam ka hawi a. Hei hi Zirsanga te fa upa ber Duati a nih hi. Duati, a nu Zomuani hi chibai rawh le. Nui var var chunga an inchibai lai chuan Zirsanga room atangin a rawn chhuak ve chiah a. Nupa inbual dun deuh kher hi sim teh u, in nu pawh rai leh tawh nia. Ka tih chuan a nui suk a, Ti te kha chuan min ti lo mai teh aw, in chhang a zing ngawtin ka ring. Zomuan, in pa hi a eng lo riau a nia, zuk ti leh pek a. Keini te zawng kan fair em? ka ti a. Fair chiam aw ni, nizan in riak dun leh nghal a, ka ringhlel riau che u, an ti a. Zirsangliana kha a ni tlat a, Min fiam leh vak vak hmain thu danga pakaipui a ngai. A kar thar tur chanchin vel ka sawipui ta a. Mafeli leh Rafaela an lo inzui chhuak ta bawk a. Zomuani la hmuh ve lo avangin inhmelhriat tirna ka nei zung zung a. Mafeli dul pawh a puar lian ang reng tawh viau. A hmel erawh a no sur a, hmuh a nuam ang reng. Rafaela erawh a pa hmel hlauh, a vun rawng pawh chuti bawk. Mafel, Rafaela hian Vikings hairstyle a put loh hram ka beisei, kan ti a. Rafaela ka pawm nghal a, ani ang fapa hi neih ve ka chak kher mai. A hmelthat chu thuhran, naupang te ti lo hian a pa ru zek a, a pa pawhin a chhuang reng a ni. Naupang inkhawmpui hnuhnung berah Duatin chang a sawi a, Rafaela erawh a la nau deuh a, chanvo nei ve lo tih Zirsanga'n min hrilh nghe nghe. Zomuani leh Mafeli pawh mo kawr design enin computer hma an thu a. Kawr fual var hak ka chak nen Rafa pa hian a phal mang si lo va. Mafelin a tih chuan Zirsanga a nui ruh ruh a. Kan inneih nia i inbel kha i mawipui ber, sawi sawi tawh teh suh, a ti hluk a. Ka sawi lo thei lo, min ngaidam la, vawi khat chauh ka sawi leh ang aw. Pasal ka neih leh hunah chuan maw Zomuan? Kawr fual var sar ka inbel ve tawh ang. Tih pa Zomuani kheuh ru zeuh chu ka hmu reng. A remruat fel i thlak em mai. Zirsangan a ti leh a, he mite nupa style hi alawm hmuhnawm chu. Mafelin Zomuani inchhung a fanpui a, an dawr an tih len belh bakah Mafeli General Manager a ni bawk a, an khawsak a zia awm viau. Pickup pakhat pawh dawr bungraw lakna an nei a, Santro car leh bike pakhat an nei bawk. Tin, Mafeli fanu mal a lo ni bawk nen, Lungleiah in hmun a paina pek a sam type in an sa zo tawh a, mi in an luah mek tiin Zirsanga'n min hrilh. Rafaela ball but ka hawn chu lawm ngang mai a, mipa fa nge nge Duati ai chuan ka ngaina deuh. Duati thil tur ka lei hman ta si lo va, sangkhat ka pe ta ringawt a. A pafak ka lawm e, Ka khawl bawmah ka thlak ang aw. Zuk ti reuh a. Kan zuin thin lai hun kha sawiin kan nui leh thin a. Nutei kha Zirsanga hian a ngai deuh tlatin ka hria. Mafeli leh Zomuanin mi rawn fin leh tawh a. Hmingsanga i ngaih vang a nih chu. Thianpa lah hi a ngawi duh si lova nui an ti za thei ania. In kawr duh zawng in hmu thei em? tia ka zawh chuan U Mafeli hian a thlang a, a mawi khawp mai. Naktuk ah hmunah min enpui dawn a nih chu. Zomuanin a ti a. Rafaela leh Duatin chawn ei hmasa a, a nula pawh a fel that that khawp mai. Nupui te duat thiam tur a nia, sum ringawt te kha i lo ngaihven ange. Zomuan, in pa hian a duat loh che chuan min lo hrilh zel dawn nia. Zirsangliana a nui duh thak si lova, ka va ngei mai mai tak. Kan khua in neih chu tifuh min tih thu leh kal thuai thuai an chak thu an sawi ve ve a. Nutei hmuh a inbeisei a ni ang, tuemaw chu phur fal. Mafelin a ti leh pek a, an pa a nui duh thak lo. Sitting room a kan thut laiin Muanpuiin a nau a rawn khawl a, balcony lama be tura Zomuani a chhuah hlanin, Faka, in nu chu fel hmel kher mai, a hmeltha bawk si, duat hle ang che. Mafelin a ti a, a phir pui hmuh la chuan i hai hial mai thei a ni. Maw? Ka van hmu ve chak e, a thlalak i nei em? Zomuani pa thih lai thlana kan lak kha ka phone ah a lo awm a, chu chu ka entir ta a. Oi, an va in ang vel e, in nu aiin a la sang e lo. Sang e, police ngat a nih kha. In nu ka duh zawk, a hmeltha zawk bawk, a ti hliai a. Muanpui nen kan inmil loh dan vel ka sawi chuan a nui a za hle. Zirsanga duh chi nih chu. An pa a kap leh zauh a, ani lah chuan, Remruat fel, i duh duh sawi phawng phawng zel suh. Fa pathum i nei tawh a, bialnu, bialpa tih vel te zawng sawi ngam tur kan ni tawh lo. Tia nui suk suk chungin an nula chu chawi siam turin a hrilh ta a. An nupa'n felin an inngeih bawk a, Zomuani pawh a tlangnel ta thuai a. Duati hian an ngaisang mai mai khawp a, a zui deuh chhen nen chaw kan ei kham hnuah pawh a nu Zomuani sam ka phiar dawn an ti deuh ngei a. Rafaela leh a pa pawh an inpawm leh hlu hlu tawh a, pa in fapa duat bawk, fapa leina pa a ngaisang bawk a, an inawm deuh reng chu ni e. Naktukah MC ah inhmuhkhawm kan tum dawn nia, Tun bak hun thawl in nei awm bik si lova, kan haw dawna an nupain min thlah laiin ka ti a. Ni e, thianpa berin nupui nei dawn sia kan hnial ngam nang. Kan tlan liam hma an nupain min thlir zui a, tunah chuan pa dik tak dinhmun a luah tawh a, Zirsanga pawh a patling ruih tawh. Nakin lawkah chuan a dinhmun anga ka la din ve hun a awm ngei turah ngai la. Kan in lamah kan tlang nghal a. Zomuani pawh a hlim ve hle tih ka hria. A chhan pawh Mafeli biak a nuamin a zau a, Zomuani a naupang zawk tak nain an inkawm thei phian kha a nia. Naktuk amin bazar pui an rem ti pawh hi kan lawm viau. Mafeli a rit ve deuh tawh a, Duati leh Rafaela an la awm tel cheu nen an ti tha tak zet. Zomuani car seat nghenga muhil ka hmuh chuan kawngsir remchangah seat belt ka hren that tir a. Ka kai tho duh ta lo. Hrehawm tuar tura nupui a neih ka tum lo va, chhungkaw hlim tak a ni nena din hi ka tum ber a ni. Zomuan Kim, i hlimna ka duh ber a ni tih theihnghilh ngai suh. Ti supin a hmuiah ka fawp ta zauh a. Zomuan Kimi, Fakhlua tein kan thlen chuan a ka zin pawh a lo awm tawh a, kan inrual velin ka ring. Au fak, in awm tho chuan kan inah ka riak chho ve ang aw. Assignment tih tur kan ngah sia, a lo ti nghal a. Awle, naktuk pawi duh chuan awm tlang la, hei hi Zomuani ka nupui tur chu nia, in inrual velin ka ring a, mahse, u tho rawh, tiin a nui suk a. I ho em mai, ka lo tih hlak chuan, a u nupui tur chu naupang te pawh ni se a u ve mai tur alawm, tiin a nau lam a hawi leh a. Mami, i u Zomuani tur a nih hi aw. Yes, ka hria ka hria. Chuan thlalak aina takah a hmeltha fe zawk. A tih chuan ka zak ru deuh. Fakhlua hian ka thlalak a lo entir tihna a nia. A nau chhuah hnuah sitting room ah kan thu a. Thingpui hang min lum sak pe an awm em le? Tiin min melh zauh a. Nizanah leh tukinah ka tir zuah zuah sia, ka hnial hreh deuh. Kan inneih hunah chuan thingpui hang in awi tawh loh. Ahh, i ti mah mah, tiin a nui suk a. Kitchen cabinet an hman avangin chet a awlsam zaih mai. Kan inah khan siam ve kan rilruk kha nia. Mahse, ka pa dam lohna damdawiinah khan kan inseng nasa lutuk a, kan tlin ta lo mai pawh a. Fakhlua pa hlawh hian ei seng hauhin ka ring lo va. Amah inhlawh tam tham tak a nei tawh bawk a, an chhungkuan tlem si, khawsak harsa an ni lo tih a lang reng. Kan inneih hunah chuan zing thawh hma ngai dawn a, nitin office kal a chhuah ngaih dawn avangin insan mar a ngai viau ang. Ka tho tlai ngai vak lo, ka dam ik chuan. Mahse, a tho tlai zawk zawkin khum siam ziah tur ti la. Hah, ti chiai la, kan inei lo awm lai pawhin min thawh khalh ngai mang lo chu nih kha. Na, khalai hun te chuan ka dam tha hleinem. Ok, zanin pawh ka bulah mu leh tawh rawh aw. Naktukah bazar kan ngai dawn sia, mut mai pawh pawi lo. A thingpuiin na no min pe a, fak hlu hi ka hre chiang telh telh a, a puitlin zia leh tlangval fel tak a ni tih ka hriat belh sauh bawk. Chumi hnu chuan ka thawmhnaw vel a room ah min khai chhoh sak a, a bula mut pawh ka hnial duh bik lo. Engtin mah min ti dawn lo tih ka chiang ve tlat. Ka u Muanpui pawhin chawlh a la fel tawh a, bialpa ve deuh reuh a neih thu a sawi chuan ka lo phur ve em em a. Ani hian ka hriat tirh te atangin ngaihzawng a nei ngai hauh lo a, Police uniform nawh mar em em in bel kha nuam tih zawng ber zuk ni miau a. Darkar sarih hnuah Fakhlu car in Zirsanga te nupa nen kan bazar ho ta a, ka lo rin ang chiah. Mafeli chuan thil mawi leh tha a hre em em a, ka mo kawr hak tur pawh min thlan fel sak thlap a, ka chhawm tur puan leh ka mamawh tur a hre kher mai. Kan mipa te pahnih ve thung chuan car lam hlir an sawi a, Elantra kan company car pawh Zirsanga hmingin an book nghal bawk a, naupang an ngaihtuah deuh bawk nen chawhnu lamah min ṭinsan ta a. Nilenga teivah ka taksain a tlin loh deuh vangin tlailam dar thum velah kan haw ve ta a, kan inlei hnem phian. Fakhluan pawisa min pek phet a tum a, mahse ka la duh ta lo. U Muanpuiin sing hnih min lo thawn a, ka khawl sa nen ka indaih ve mai. Zanah pawh a bulah ka mu leh ta a, thil sawiin titi duah lo mah se nupa awm dan tur leh indawh tawn a ngaihzia te, eng emaw hleka tlan tum ringawt loh tur tih thlengin min hrilh vek a, nu leh pa min zilhtu tur ka neih tawh lo vangin ka lawm hle a ni. Pasal neih hi thil awl ai a ni lo tih te, a nuam ringawt beisei tur a nih loh zia leh a nu leh pa pawh zah thiam turin min hrilh tel bawk a. I dika ka thui zawm bawk chuan i lamah ka tang zel ang. Tia min hrilh chu ka thinlung phekah ka ziak hmiah. Aizawla cham reng thei ka nih lo avangin zirtawp niah lawngtlai panin ka haw ve ta a. Mate, phur ritah engmah la lo ula, i u pawh kan chhungkaw zinga mi ang chin kan en tih hre dawn nia. Kan chuanna sumo a tlan liam thlengin min thlir zui tih ka hria. Lawngtlai ka thlen hnuah pawh chanchin kan inhrilh zel a, ka inchawlh la mai la, ani tan chawlh lak a la hun lo vangin nitin office a kal ziah a, ka zir tur min rawn thawn hnem thei khawp mai. Thla khat hnuah chuan inneih ni Lawngtlaiah manhlanna programme a hming te chawin kan buatsaih ve a, ka man eitu kan chhung hnaivai te leh ka nu leh pa unau te, Kan ṭhenrual ṭha mi tlem te chauh chahlui kan buatsaih sak ve a. Zomuan, i u amah chauha awm tur hi ka khawngaih deuh. A duh chuan Aizawl lama transfer dan kan ngaihtuah thei reng a nia. Fakhlua pain a ti chuar chuar a. Mahse, U Muanpuiin ka nu leh pa sul hnu kalsan a duh teuh lo. Kan hotuten min sawn a nih loh chuan dil kher a ngai lo ve, a ti deuh tlat. Kan inneih ni tur a hnai telh telh a. Ka nu leh pa kan ngaihna a zual tulh tulh si. Biakina min kai lut tu tur nutra pianpui ka neih lo vangin ka pate fapa Rohlupuia'n min kai lut dawn a, Fakhluate inbuatsaih dan engmah kan hriatpui lem lo. Inchhungte inneihna kal duh zawng zawng kha tumah bang awm lovin kal vek rawh se. Motor kan hire belh dawn nia. Fakhluan a tih chuan ka lawm kher mai. Keini unau hmeichhe pahnih ringawt tan chuan thil zawng zawng ngaihtuah kim a har phian a, thian dinpui tur pawh a hran ngaihtuah buai lovin ka u a ding dawn a ni. Manhlanna Zirsanga leh Fakhlua an lo kal tel ve a, nula hovin an en duh hle. In pa tur chu chhe lo kher mai. Ka ni fanu mawi mawiin min hrilh ru sap a, Kha kha ni mai, amah ang hian khuaah ka lo zanpui ve ang che, ka tih chuan a nui uar uar nia. Mate, ka pa thla nei kal lawk ang hmiang, tumah hruai lovin aw. Ka uin a tih chuan mak ka ti deuh a, faka leh zira kalsan daih ka inthlahrung ru deuh. Mahse, ka hnial duh ta chuang lo va. FK, tikhan lo awm ula ka u nen thlanah kal lawk kan tum a, an thutna bulah dingin ka hrilh vei thlap a. Kalpuiin ngai lo em ni? Aih, kan pahnihin kan kal mai ang, kan rei ka ring lo. Ngaihdan nih hmel vak lova min en chu haiderin kan chhuahsan ta a. Chaw kan ei kham vek tawh a, a man pawh min hlan fel diam tawh bawk. Naktuk zingah an khaw lam panin kan chhuak dawn a, dik tak chuan ka huphurh viau. Tam tak kalna chi ah pawh ka ngai lova, thlenna tura buaithlak mai mai kan ti hau tak, ka u in a ti nghe nghe. Thlanah kan unavin kan thu a, ka pa mitmu pawh a keh hma a pasal neih ka tum hi ka inthiam hlawl lo. Mahse, ama duh dan zawm lo thei lovin a thih dawn dar karah thu min hnutchhiah lawi si a, ka u hian hlawh nei lo phei se chuan kan retheih dan tur ngaihtuah ngam pawh a ni lo. Mate, he khawvelah hian nang lo chu unau leh thisen zawm ka nei lo tih hria la, pasal nei suh intih ngawt theih ni hek lo. I hrehawm chang leh i lungngaih chang pawhin Pathian kutah inkawl tir zel ang che. I u hian ralkhat atangin ka rawn ngaihven sek thei lo che nih pawhin chhel taka awm i tum dawn nia. U Muanpuiin ka kutah a vuan ran a, a mittui far fap fap ka hmuhin chhuak em em hian ka tap ta a. Mite chu nu leh pate thlazar hnuaiah mawi takin pasal an nei a, kei ve zawng mipa chu sawi loh, ka phirpui hmeichhia nen chawa khawvel min hmachhawn tir hi fair lo ka ti thar leh hnuhnawh a ni. Rilru ti pau khauh la, nangmah hmangaihtu pasal tha tak i nei dawn alawm. Nakinah kan dam ang a, ka hna atanga ka kaisan hun te pawh a la awmin ka ring. Mawi hnai taka ka pa thlan lungphun kan tum dawn nia. Lalfakhlua hi misual a ni lova. A thu zawmin a nu leh pa zah ang che. A hma FK thusawi ka hre chhuak zawk. In enkawl tha hle ang che. An khuah chuan hetiang sawina hun a awm ka ring lova. Tunah pawh kan in lamah sawina hun tha ka melh ngial pawhin ka hmu lo chu nia. Nu, pa, Matei hi keimah chauhin em ni min thlah liam tirin tum? Vawi leh khatah U Muanpui a tap chhuak ta phawng a. Awrawl chhuah meuha tap lai vawi khat mah ka la hmu lo mai ni lovin ka la hre ngai lo hrim hrim. Ka pa, ang lo e mai, Matei te inneih ni tur pawi sawi lawk tawh kha nia. Tiin a tap leh ta a. Ka mittui dan rual lova far zawih zawih chu hruk tumna pawh ka nei lo. Ka u hian hlim hmel pu mah se ka kalsan tur hi a lo huphurh tak meuh tih ka hrethiam chiah. Fakhlua neih duh mai la, ka u dinhmun tur lam ka lo chhut reng reng lo hi a lo ni. Kan unauva kan ṭah tlawk tlawk lai chuan, A tawk tawh e, i pa khan inhlim a duh nia. Zirsanga aw thawp sat leh Fakhlua inkuangkuah than a lo ding reng te chu ka hmu ta a. Muanpui, i nau a hrilh hai lutuk ang, i haw tawh ang u, tiin Zirsanga'n ka u a kuah tho a. Fakhluan min kuah bawk a, thlanah kan lo awm rei lutuk chu lo niin khawvel hi kan kumhlunna tur a ni lova, kan la thi theuh dawn. Chumi nih rual erawh chuan a la dama te hi kan pawimawhin dam chhung khawsak ngaihtuah a ngai ve tho si a. Muanpui, i nau hi ka theih tawp a tha enkawl ka intiam e. Fakhlua aw hniam chhak leh fiah fak chuan min thlamuan ngawih ngawih. Kan in kan thlen pawhin ka ni te ho an lo la ri laih laih a, Ka u erawh a pindanah a lut tlang nghal a, a rilru tur ka ngaihtuahin ka khawngaih. He kan inchhungah hian sul hnuchhui reng rengin a hun a hmang dawn chu ni si a, pasal neih chakna thinlung ka pu hlei thei ta meuh lo. Mahse, engkim kan ti fel vek tawh si. Fakate thian dun hotel-ah an thleng a, inleng an ṭin ta bawk nen keini unau pawh ka chhawm tur buaipuiin zan dar 12 thleng rawk kan meng a, Nichina kan boruak ang erawh a thleng nawn leh tawh lo. Khawvar ruala chhuak turin kan inpeih a, mi 22 vel zen zawnin min zui dawn a ni. An tam lo na a, kan chhung leh khat an kim viau. Sumo pahnih leh Fakhluate car pahnih a awm a, Zirsanga'n car a keng bawk a, kan chuang nuam tawk viau. Fakhluate car pakhat zawk khalhtu erawh ka hmelhriat a ni lo. An khua kan thlenin mi lo hmuaktu an ri nuaih nuaih a, an inah ruai ṭheh te nau an siam a ni ringawt. Kan thlenna tur in pahnih an lo ruahman sa vek a, quarter ruak pahnihah kan inhnawh khawm ta a, tu mit mei mah ven ngai awm hek lo, a nuam kan ti letling phian. Ei leh in tur erawh Fakhlua te inah min buatsaih sak vek a, kan thlennaah inbawl hran an phal teuh lo. Thingpui leh eng ilo fahran pawh an in lamah zuk buatsaih vek a. I pasal tur hi mi pangai tak a ni. I vanneih zia in hria la, a thu awih hle ang che. Ka pa te unau zinga upa ber ka ni in a tih chuan ka nui ringawt. Zan lamah Uma Feli te nufa an lo leng a, Aizawl atanga an lo hruai beautician pahnih nen inhmelhriat tirna min nei a, ama sum leh paisenga hire a ni. Ka u nen an inhmu chiah chu nui bawk bawk a. Oi, Zomuani emaw ka ti dawn che lawm le? Mafeli nui var var a, ka u pawh chu ti tho. U Muanpuiin sam lem a vuah dawn a, ka sam ang chen vel niin a kawi chiat a, a inhmeh viau. Ama sam pangai te zawng biakin a luhpui ngam loh khawp a tawi kha ania. Hei pawh Mafeli idea tho ania, kan hmel a in an em avangin boruak siam nan a ti a ni. Zomuan, ka chei chak tawh cheu. A nula rawn hruai pakhat zawkin a ti ve bawk a, kan hlim tlang ang reng. Fakhluat a rei lo te an rawn lang ve zawk a, Mafelin a chhuah tir daih. Zing dar 11, Zirsangliana Biak inchhunga mipui thu khat hmur leh tuallai mipui lu awm fur chu ka en kual thuak thuak a, ni e, faka meuhin nupui a nei dawn ta chu nia, ka lawmpui hle a ni. Mafeli nen kan inneih khan kan puk lawk avangin biakin kan thleng zo ta lo kha nia. Kan inneih niah mipui an tam ka tih teh reng nen, vawiin zet chu thianpa tluk loh rim a nam ngei mai. Mahse, a thian a kianga ding tura min thlang hi ka va lawm si em. A hnathawhna leh amah in a zir a, thian a ngah viau tih ka hria. Mahse, Englai pawh ka harsatna min ngaihthlak saktu leh ka engkim ni thin hian min theihnghilh hek lo. Kei chu Mafeli ka tawn vanga nungchang inthlak chauh ka ni a, fak erawh nula lamah pawh sawi kaiin a awm ngai lo. Amah a palianin a pian a nalh zual a, hmu zo lo ni si lovah chuan mipa lerh lo tak a ni. Zomuankim hi a van neih lo takah a nupui thlan chungchangah pawh thiam ka ti hle a. Zomuankimi nula chhe lo a nih mai bakah a nungchang dam thlup hi ka ngainat zawng a nia, ka nupui leh ka fate pawhin an ngaina tih ka hria. An dinhmun te hrethiamin Mafelin a ngaihsak hle a, a phirpui muanpui pawh a sual chuang lo na a, police a nihna a hriat leh zauh zel. Keyboard muang rai khap rik rualin monu a rawn lut ta. Faka ka va melh zauh a, Maktina meng phar awk a ni ber mai. Zomuan Kimi kawr fual var simple zet inbel a lo lut chu a nalh em a ni. A veil khim chuan lei a hrut dalh dalh a, a sam dum hlap thin kha chhipah a ving vial chho lah a. Tiara simple tak a khim bawk. A hmai no zet chu make up an bel tam lo tih hriat zet hian a sen tan tan a, ka en uluk mah mah. Kan thutna bul a lo thlen chuan Fakan a lo kai ta a, Muanpui thianah a hmang bawk a, an thawmhnaw hak rawngin ang phei se chuan ka hai chiang ngawt ang. Pastor-in inneihna thutiam a chham tir lai chuan a mipa zawk Nanana chuan a chham ring khawp mai. Zomuani chham ri erawh a zawi hle a, a kum a la nau deuh nen ka hrethiam ve reng. Kan inneih ni te pawh min hriat chhuah tir e a. Mafeli te thutna lam ka va hawi a, Mopa chhungte thutna lama thu lovin Monu chhungte thutna zawkah ka fate pahnih nen zuk thu daih a. A va han buai thlak tak, insawn leh rawh u tih chi ni nghal lo chuan. Thuchham an zawh hnuah zungbun inbuntirna hun an hmang leh a, ka coat hak ipte zenin Pastor Bible ken inkeusa karah chuan ka dahsak ta a. Muanpui hian min chen thuak a, Zomuani erawh tlemin a hniam hret. Inkhawm programme a zo va, inkhawm zawng zawng bakah khawtlang huapin ruai an buatsaih bawk. Fapa mal nge nge, Lalfakhlua leh Zomuankimi te inneih zawng kan khuah hian a khum tur an vang pharh ang. Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se. Awle, tun atan chuan khati chin kha ni leh phawt se la, a thawnthu hi la tawp dawn lo va, a la ngaihnawm dawn chauh a ni. Tichuan, tun hrileng avang kan chhuah theih loh kan inkharkhip den chenin Kan chhungkua in Kristian chhungkaw hla music video kan han buatsaih ve mai mai a, comment hmasa berah hian link ka rawn dah a, kan thiam vanga han zai vel kan ni lo tih erawh chu min lo hriat sak ula. He hrileng vanga kan inkhar khip hun hi tangkai takin kan hmang a ni ti ta mai la chang e. Kan thiam emaw thiam lo emaw min lo ngaihthlak sak ve hrim hrim ula, keimah kha min lo zawng dawn nia. Tichuan, thlarau lamah mi pakhat talin malsawmna lo chang teh se tih hi kan duhthusam a ni e. Thawnthu hmasa lama kan sawi tak ang khan, hei a story tawp tawh hnuah hian A chhan hriat miah lovin a story awm nawn in repeat kha a lo awm leh thin a. Chutiang chu tun hunah pawh hian a lo awm nawn leh nih chuan tih ngaihna ka hre vak bik lo a, engtin tin amaw in lo ti tawh mai dawn nia. Thla a la ral chiah lo nen in luah man erawh pe rih lo turin ka ti a, Lawngtlai thawn tur ho pawh kan siam fel sa vek a, driver pakhat tirin a va dah dawn a ni. Segundo, ziaktu Becky Rafa Renthlei, Bungkuana. Darkar thum hnuah, A, ka huphurh e, a tuamah ka nel si lova, ei loh mai ka duh. Zirsanga te inpana kan tlan laiin Zomuanin a ti nang nang a. Ka thiante chu i thiante an ni a, i thiante pawh ka thianteah ka ngai hmiah ang. Bakah, chutiang a hreh viau tur a ni lo. Anni nupa hi ka tan an hlu viau a nia, ka tih chuan engmah a sawi tawh lo nain a hmelah a hreh hle tih a lang reng. Zirsanga te in kan thlen rualin Duati ka hmu hmasa ber a. Apa! Apa FK te an lo kal a nia! Tiin a pa ko al al a. A nu hmel ai chuan Arini hmel a chhun zawk. Arini kha nula ngo leh hmel tha vang a ni a. Duati hian a chhun zel a nih chuan a la hmel tha viau ang. Duati, khawnge Rafaela? An nula in eirawng a lo la bawl a. Mafeli pawh ka hmuh si lo. A nu nen an inbual tia min chhan chuan Zomuani lam ka hawi a. Hei hi Zirsanga te fa upa ber Duati a nih hi. Duati, a nu Zomuani hi chibai rawh le. Nui var var chung an inchibai lai chuan Zirsanga room atangin a rawn chhuak ve chiah a. Nupa inbual dun deuh kher i sim teh u, in nu pawh rai leh tawh nia. Ka tih chuan a nui suk a, Ti te kha chuan min ti lo mai teh aw, in chhang a zing ngawtin ka ring. Zomuan, in pa hi a eng lo riau a nia, zuk ti leh pek a. Keini te zawng kan fair em? ka ti a. Fair chiah maw ni, nizan in riak dun leh nghal a, ka ringhlel ru riau che u, an ti a. Zirsangliana kha a ni tlat a, Min fiam leh vak vak hmain thu danga pakaipui a ngai. A kar thar tur chanchin vel ka sawipui ta a. Mafeli leh Rafaela an lo inzui chhuak ta bawk a. Zomuani la hmuh ve lo avangin inhmelhriat tirna ka nei zung zung a. Mafeli dul pawh a puar lian ang reng tawh viau. A hmel erawh a no sur a, hmuh a nuam ang reng. Rafaela erawh a pa hmel hlauh, a vun rawng pawh chuti bawk. Mafel, Rafaela hian Vikings hairstyle a put loh hram ka beisei, kan ti a. Rafaela ka pawm nghal a, ani ang fapa hi neih ve ka chak kher mai. A hmelthat chu thuhran, naupang te ti lo hian a pa ru zek a, a pa pawhin a chhuang reng a ni. Naupang inkhawmpui hnuhnung berah Duatin chang a sawi a, Rafaela erawh a la nau deuh a, chanvo nei ve lo tih Zirsanga'n min hrilh nghe nghe. Zomuani leh Mafeli pawh mo kawr design enin computer hma an thu a. Kawr fual var hak ka chak nen Rafa pa hian a phal mang si lo va. Mafelin a tih chuan Zirsanga a nui ruh ruh a. Kan inneih nia i inbel kha i mawipui ber, sawi sawi tawh teh suh, a ti hluk a. Ka sawi lo thei lo, min ngaidam la, vawi khat chauh ka sawi leh ang aw. Pasal ka neih leh hunah chuan maw Zomuan? Kawr fual var sar ka inbel ve tawh ang. Tih pa Zomuani kheuh ru zeuh chu ka hmu reng. A remruat fel i thlak em mai. Zirsangan a ti leh a, he mite nupa style hi alawm hmuhnawm chu. Mafelin Zomuani inchhung a fanpui a, an dawr an tih len belh bakah Mafeli General Manager a ni bawk a, an khawsak a zia awm viau. Pickup pakhat pawh dawr bungraw lakna an nei a, Santro car leh bike pakhat an nei bawk. Tin, Mafeli fanu mal a lo ni bawk nen, Lungleiah in hmun a paina pek a sam type in an sa zo tawh a, mi in an luah mek tiin Zirsanga'n min hrilh. Rafaela ball but ka hawn chu lawm ngang mai a, mipa fa nge nge Duati ai chuan ka ngaina deuh. Duati thil tur ka lei hman.